Colin Kelly Alexanderin achanchina soi hi ama soyangin kantar langdona tumruna awanga theilo a hne dana ne kathini chu New England fawang tuk chuak moi tak mai hi ania October ni riat kumsang ni som pakhat inrin ni ane thir sakorindar som pakhata kahna thona mun kanina tanga mel som pahnia hla chu Connecticut tuipui kam zoin kapana khuwa thiangin vanadum pol ruya fawang ani to wangin na te ro chu hringlovin an sen tran to thung kahna chu peace jama program manager ania hruai tuni chungchanga no pangte zirtir na kan kalpui thrin ani in lama chuan ka pasal kum khat chung kalo nei to chu ka kalsana fairo kan la nei lo thung ka pasal son hi bungroron thleng le lam thon dar lama na thokania chumini po chuan a hna akal ve nge nge na a kakal tur chu ka thian nu nena in thurual kan tuma ma se kanin nga na hmun na fu lo emoni keima chowin thir sakor chuan ka in khal chuak ta ne kongpui lun lai ka wathlenga kong thuam la ya chuan bungra phur lir thei hi kalampan hian aronin hera kongkwal la ya aspi chu aron ti hniam ve a chuti lai tak chuan kan mit le mit chu a in tongfu chia mai bok chumi hnu chuan engwange ka hrelo lir thei chu aron khal chak ta thut mai ane ke chuan ti thei engma ka nei lo ka tre tuara chu trak chuan min ron suzuin ka veila ma chuan min the pheya ka thir sakor chuan ka ke chu adel boka chu vele trak chuan ka taksa achil ri le ru tliak ri niom tak chu ka hrezui le ta a chu a ke malam ni in a ke hnung lampo chuan chu tiang deuh chi chuan ka taksa chuan chiat na aron thlen le ne kabul vela mi te aron kalkhom lai chuan trak chu atlan liam me ka aladame aron ti chu ka hre thei bokane kalu chu thei to pin ka kana ka taksa ka zuken chuan ka ke vela chuan rule thau hi alo lang chuak na samaya ka taksa chan ve hnuai lam vun phei chu a in hi khlok ni mai hian alanga ka thom hno thler hneng nuang bok nen a hmutlak lo khop mai ka puma hliam ka nei boka a thi du kher mai bokane kabula chuan sambuang mei che pakhat hi phili zet mai hian ron thruwa kaluwa chuan min ron dom ngal chat boka mi pakhatin min chil tu truck tlan botum chu alo ti ding ve mek bok rik rum thila man tur puan ti lum ngal thei chi chu pakhat hian alir the atangin aron phor sok soka kalampana ron tlan pa chuan lir thei kha lo ti ding vek ro u alu kha dom tlat bok ro u atia kabula ron thlen chuan puan chu kabula thu hne na chuan ron pe a hei hian adul khatuam ro tin ka hliam chu a en thuaka ekhai thian nu trangro trangfan ro mintia damdoin lama thokte anron thleng chom ve ngala anwa in mei che pathum hi an ni nge nge hlang ron kena chuan zon chi kani tolo wangin alum hian min lum lut ta ne anuwa ka hriat le dan chuan min buaipui hi heminia an nahma saber phone call an don masak ber hi alonia chuti te hrepa buaipui ka ngai wang chuan an ni man chu anuam zan kherlo mai thei minute som ni nuwa damdo in chu min thlen puya ambulance atanga min hlang thlain emergency room lam chu min pan pui ngala chuta chuan darkaria chungot mai kawa oma darkar tin mai chuan ka taksa tangin nun na hi achuak hret ni mai hian ka hriane kamar phu an mulo zeu zewa ka oma nemin min thok chop tir le thina chu chuan ka thi chu miron tinung le ram hi ani ber ome thok chop tir la chu ka ngai ngun malmal khop mai min tinun ram na chuan tha le zunga he wangin na thok tu te chu anin thla kwal de urenga chuti mek lai chuan rulama thiam doctor te chuan ka taksa chunga leile bol hlodang chu an lo thian ve mek boka kapum chu a thler duai ba ka hnung lampo akak nual boka ka kong hnuai ru pelvic bone chu trak khan arab chena sa hlea pelvic hi kan taksa bung poimo lai anom na a om thei tura lo do tu ania wangin a ru bera chiata ka chuan ka ko chung lama thi a chuak de ureng bokane kamalpuya thisen dot lian ber chu a chhia ni na lang boka a thi du hle mihring taksa hian thisen hi pin som vel oma thisen min pek nen pin som sari pariat vel chu hemini hian ka hlawa mihring pariat taksa a thisen kang chat a han phatrep
ti na ni thi ka hlo na sa te mawang hian kalung chuan thisen han pam chua tur anei to meu lo bokane kana thona lampan tura ka chua tanga darkar som pahni hnuwa chuan ka din hmun chu tlema aziom hreta wangin son chu ICU a hian aron lu tira ka hnar le ka chuan tiu panvu aveka wangin han tong ngai na om lo wane ka tak sapum mai chu avung ti tur hi nia ka pum phei chu phir pathum pai ang mai hian ako lua thei bokane kabula chuan minute khat vela thumman or tin ka kelam an khuna puan chu thi hian aron ti sen le ta a chu narsina hmu vele ka pasal chu pona lo wa chuak turin a hril ta ngala a chuwa ma chuan ka chala fopin tongtrai na toi te manga visitors launch lama a phei ta ngala ne kadam chuwa lo a hlo om zia hriain doctor te chuan ni khorhelova inom tirna induce coma a minda turin ma an lata a ni khorhelova ka omlai hian ka thluak na tho chu tlemin amuang hret dona kavunga ziomin ka thluak chezel tur chu aveng thei don bokane chutianga ni khorhelova minda hnu chuan voitam tak min zai tabok hi ani ome ka har chuwa chuan inzaina pindana hian kalo oma laiteng takin min chuna mai korwa doctor te chuan min ron bi tu au maya ka om chu a in sepin ka tholei theilo bokane ka tak sapum mai chu na boka chet le trong phei chu angai na om hlollo ka kut zung trang ka che thei ngor chau hi ne pindana om pakhat chuan akutaron chenia atia pakhat lein oyom lo mai ni khorhelovin om rengalom ana ina taksa afan na lama aron che te poni zo kang halotia doctor pakhat chu ka mai bularon kun nain thilrim danglam tak mai himin nimtira ni khorhelovin ka om zui le tane hetianga ni khorhelova inom tir hian ngai tuana zong po a chol vek don nin kan ngai thin ma se ani lem lo ka hliama wanga thi chhonga ko matanga kar khat nuwa phei chuan ni khorhiat lo na hian mangchia min khung lui hi ani ringot maya a hriom dan chu soina sia kom love karil ru ka sorbing theilova thome ro chu ka hre thei thung o kalo hriat than to tak tak te po ka hre thina chu chuan min hnem khop mai ka pasal trong te ka kut ta khoilai te le ka samaron chul zong te chu ka hre thei vek boka hei hi a thalam ani ome a thalo lama chuan narsin ka hlia maron ti faya atuam that chu ana em thunga thil hlawam pui main min ron beita ni te hian ka hmu thina ne ni khoshelo khopa damdoina ti rui ni to maila na kalar he thei tho ti na nia kathi ani ngot lo chuan na hi chu engmain min chhok don lo ni na langane hetianga na katur mel hi son chuan ka mel atangin a hre thei hi lo nia ma se min hne mai lo chu engma ti thei anei bik lo wane damdoina hian kabula omreng arem chan lo wangin lon cha khan a in khwar deuh chota kar khat chung chu damdoin hi apel mi alawane damdoina thokte hian mutna tur chu lon cha hian an siam sak boka kar khat nuwa inbol tur le thomhno thlak turin a hovea ma se katel lova ina om chu ngai ngam lovin aron kirle ma chu heina hian ka kir to bik lowang tiril rupuin ina trang hian damdoin lam hi aron pan le ne october tha hain her chuaka kadin mun chiang zo ka hria tan do wangin minen kol dan chu tlema tha dul hret tania ahma sabera min thok choptirna ventilator chu nikhata voi thum an off thina an hlo chamzet nuwa october ni som thuma chuan min thok choptirna chu an hlip theita a na chok na po ka chuapin na a tho that theina turin ti hnia mangai boka flima nui chunga ron har tiang hi ataka chuan alo ni lem lo ka mu masak ber chu kabula ka pasal ding ania abula chuan doctor hi alo ding ve boka damdoina kom ti ka hrethiam ngal trong chua katuma oro lero kanai lo thung mui phunin engtika nge kanu le pa ten ron thlen katia son chuan kartopa an ron langle nei hi tin min changa ni khorhelova kom lai khan hun kha engtiangin nge kal ti reng ka hrethiam lova mi hring ngai tuana pa ngai chu abo tlata wangin engma chu thei ani lo boka ka har chuale chuan ka che chual hnu lok ni tura ngain ka chung te an ron thlen to dana darkar enge mozat ani lo vek chuan
ni khat vel aliam to tura ka ngaya thakhat chung ni khorselovin ka omzo khi alo ne November thalai hola chuan ka taksa po chu na thut temo han thalo thut tom to lova hewang hian Gaylord Specialty Health Care atangin Wallingford Connecticut lama physical therapy la turin son kanita a rem hun pate kawak ma chon hi an ringot mai ka therapist chuan zakdo tiang nena kalzir turin mintia a harsat luk zetin anaboka ke in fiam mi tia lowin chhal thin tan phei chuan thil beidon thlak taknin rilru anadu khop mai pangai takin ka kal le theyang em ti ka zona chu ka hrebik lo ma se kan tum don nia tin therapy sian min changa rilru abeidong du khop mai hetianga rilru beidon nalaka min chan chuak tu chu Nobel Prize laureate Jody Williams sithusoi rilru kan pek le kan veina tel lo chuan thilti reng reng hian omzia nei lo ati khania thingei tur kan ilain kehi kaladam chuaka dam chan nei tur kane kadin huna mani in khongai le hreom ti na chu ril rupek na lama kaneya ka that le na turin lom na lama ril rupek chu katum ta ne ka che chwalaya min boy som tu ka mel riat ngai hau lo te chu ka ngai tua chuaka ka thi po miron kai tho le tu ka dam chua theina tura thei top chua thin nurse le doctor te kal minzir tir thale tu te ba ka kamel riat ngai lo ten thisen unit somsari pariat min pek te chu ka ngai tua zel boka ka dam chua theina tura min pui tu te that na hi rul let ka ngaya min ti sakang chu ti theidon lo maila dam turin min du saka min du sakang nge chuan kadamin ka kal le thei turani tin rilru ka siam ta ne ka tha chua le theina turla ma chuan rilru ka sorbing hlea December tha chuan zoi muangin ka kal chet thei to ne thlato pa phei chuan avoi khatna tan damdoin pindan dung chu ka kal tuan ve thei to bok ka thia tanga thaso maliama chu Wallingford kan chua san atanga thlariat na hani boka thito kal thei to lo tur kani lain New Jersey lama superhero half marathon chu walker puina mangin kawatlan ve theya chumin nu chuan intlan siak hrang katel thei to bokane intlan siak lai hian ka ke mai ni lovin kalu thleng hian ana thina hreom takane ma se min ti chak tu atan kanuna chan him tura in pe te chu ka mang thina tunge kani ti po soi lovin mi hring kani na nga an mi hring pui chan him tuma thei top chua tu te kha mi thla chungin intlan siak na top chu ka thleng hram thina ne